Cái này là mình lâu thiệt sẽ có vang in lòng thấu quan thiệt chứ tuấn trùm chú Mipa ta hiệp thể na thu rục Mipa ta na mấy chia ăn đủ rong tắc zia lẽ ăn mà đi rilru lúa mà đâu rilru om reng thầy ăn om reng thầy đàn kami karon soi katuma karon soi đó na lúc đó mình lâu ngày lạc sắc về đó nia mail cha Mipa ta hiện mail trai kan lom em à hay chú kan mu mà sắc rất trang hiện mail trai chú kan mi ta lang ha tập mai ni kan du dan vek chu ni mail trai chú chuan pian nal I kan du em boka pian nal le mail trai ko phei chuan Mipa ta mi thila ma em à star kan star ngal em thina ni ama ro chu tu na mi pian nal le mail tha kha ilo ni chia lo ni pon idu khop lo ilo idu khop anga mail trai lo ni lo ni pon tu na karon soi tur hi ulu da lo ngai tha ani phot chuanin Mizo mani chuan zu ni ngai em dona Mipa tel ru khani cham ngal veng veng don ti lo the top don ya chu wang chan u da min lo ngai thak sakla hemi hi ilo zo ma I nei ni chuan tu na tang chuan I ngai thak zo tang chuan Mipa ten an du fio don che ti lo the top don ya pakhat na chuan mel lim thei tak han in bian nu khuate anui sang thei nui hor ni lem lo nui sanga mel lim sang min be thei tu min dang an biak poka tiang mel lim sang pureng mai thei kha Mipa te hian an du em ti hriat tur ania hei hian zu na nei em ani Mipa tel ruwa hian a cham reng ti in hredon nia panina chuan zaidam o ka zaidam o nem nei hemi hi Mipa ta ne ma ber tu ania mi o anem dam diai mai chuan o nem dam diai mai an nei chuanin Mipa ta hian biak do man ti em a o ngai thlang do man tia an ril ruan ne ma a an ril ruan cham reng thina nge niang an suang tu na khan an benga hian an ri cham reng thin ti lo hre bok la hei hi poimo em boka hemi hi Mipa ta an du em boka ni pathum na chuan fai thiang lim kha tiang kha Mipa the ngai na em a ho sak le re thei lampang ni lawin inai ang nai thok emo in che mo kha khan fai tak fresh de wai om reng khan Mipa yan ngai na ni maro chu khan fresh tak khan ti wang khanin in noi boite thil ti lei thei lo nga no deuh ang chi kha chu ni lem lo ania ini na nga fai tap kha an du em ti lo thre bok don nia hei hian zu na nga em bok ani chuan trong tam lu tuk lo moi to ka trong siam thei han bia ka trong siam mai min be siam ang tu tiang hi mi pan kan ngai na em bok ti hriat tur ania an ril ruwa cham ha a an ngai na ma em ani heta hian ni war lampang trong han trong du han ti khan trong zot ang chi kha ka tilawa trong siam in hrethiam mai ang mani han in bia khu ni khu ama in bia ka trong siam mai ka tiang chi kha ngai na ma em ti khelo khreng dok don nia chuan pangana chon taima ti mai la taima han ti hian che fel kan tiang chu mong sang ang chi mo khoya mon chuak dun ta a khoya mai lo chuak ta ain chuak dun lo ni pon anga niang thil ti ni khuwa in loin muta a tu Mipa rilru la ki tu mani chuan thil khari na tu lai da thlap ang chi de tir na nan chua bol lo tlam bol lo bom han pai mai te mun phia an la ka in chunga chuan mun an phia fai mai te bari mu chuan tin choi khom ni khu a to pa thleng an sil tu te khatinga che tu ni hi Mipa hian a rukin an en na sa em a an rilru la ma ni an rilru la em hi an ma ni in midang ka kom dei ma se khami te khan an ru om thina ni an chu rel in fel ti na le du na kha lo piang ma em ti lo hre don nia hei hi poimo takani thei gi me song che chuan paruk na chuan leina nanga mi dang te tran pui pe deuh ang chi en tirana mei dam lo te no pang khatiang upa te ran thleng len deng chu maro chu hei ran te po over khopa duat mihring anga treat da mihring na te khin ang mai chi ka teng em chu ni lo leina nanga tak en hrethiam mai in karing khatiang chi ka Mipa tel ru hi lu khat pa em a
chu van chuan hemi pawh hi hriat reng tur ani mi paril rui ne du ani chuan tuna ka ron soi ho te kha lo nei itum hram don nia